Buddhist pui thiam ten thlarawan biak dan hetiang thiam thil hi tam tak zia tur ka hreve lem lova ka lekha bu chia then khat le ka thian te thu zia ka mi tlem karon som khoma karon thai lang ve don ni e bai endi ke zar zo liana he kan chen na kho vela hian thil mak chui chua thelo tam taka oma chumi rualin tun ma thil mak chui chua thelo ni ngai then khat po fin na sang zelin a chui chuak ta zel mai ni hi ma se buddhist pui thiam te thiam thil tam tak hi chuan mi te mak ti ala hlo fo mai chung jing a chuan buddhist pui thiam kulmuk filor ten apoi mo top khok china an ti thin mihring ruang ru chunga an thlarau lu tira thu cha poimo an puan tina chanchin tlem hi lo mel hriat ve te le hetiang thiam thil hi hun binei le zanati ani thina wangi mi tam tak chuan astrology emo lunar lam thila an ngai deuh thina amai ro chu ani lem lo astrology le lunar lam chuan arsilam le thlabi manga wan sang tak hoi hera doi lam thil lemo thiam na lam atin zon thina chung thil chu ati theile thiam anom nual tamai thil thalo tak le aram hoi be ho ti om tok vela moi ni mele ma se buddhist monk ten thiam thil bik pakhat chau nei tura an nu te ngei ma an ser ran le khuwa khirna hnuai ngai tu na sol bing thin te chuan aram hoi le tharau sual te an thunun theinan aram hoi an thoi lungoya an kalbo tir fo thin ani kumsang kha zakwa samko pakwa october khan thailand ram thingtlang khuwa papakhat uila chu tharau pakhat hian zantina ti boi thina azan mutlai te hian a bengbula thu ril no no tu anei thina chunu thu soila chu om zia chu aman der mai silo reilowa akhua chu sik ta char char mai le dam chhuale po chak to lo hiala an kho chunga doi thiaman ruaya ma se a that pha thei silowa atopa chuan a thi pui tange nge ni an veng hovin chupa theidan chu an hlawa wangin arwang chu phernalin an ziala ponlang takan phuma kar khataliam nuwa chupa tharau chu an muwa arunin lanta fo maya in noya te khan chuka te an mu thina an veng mi ho mang ang chuan chiang mai khuwa buddhist pui thiam an ko tok maya pui thiam pathum an ron kalta chung pui thiam te chuan ni thum chuan ngei phota ti chuan chu mi thi uila ruang omna chuan arwang phum tu te mi paruk nen an vakala arwang chu an phorle ta thabial zan an nga ka thabial zan ron ni chuan chung pui thiam pathum le arwang phum tu te paruk nen uila ruang chu pherin aram noya an zona halrim tui an hal reng bok coconut an hung boka voklu pahni miruang lu lam le kelama an hung boka dar kar khat cham polan cham nuwa chuan miruang chala suan le koifang pakhatan da amit pahnia poisa thiran da bok miruang omna tanga fitsom ni hla an thu le veka ti chuan pui thiamu pa ber chuan miruang chu thuwa zo ta thina ni a thu zo thin chu an thi chan te an tharau ala cham bang chan te ro chung chang le thil thei ngil an nei le nei lo te ni thina chu miruang chunga aram huai tharau tulum khan lo chang ve thina minit som pathum lai reite an be thei thina ni ano chu an dam lai an thi ma anowang chi khan aron rong chuak ve thina hetiang deuh hi cambodia ram merkhas khuwa kumsang kha zakwa songko pakua october full moon jana khan buddhist pui thiam ten food factory nei tu pa tual thina an lo chui chuak to bok kumsang ni som panga november a khan myanmar a company na thok pakhat ni som pathum la ya ruang mulo thibo ta chu buddhist pui thiam kaltlang na ruang le atha tu chui chu ani to boka phone kaltlangin chumi mithi tharau chuan auna pa hnen arwang omna ron rilta ni hetiang deuh hian mi then khat chu tharau vinati boi thina ram huai ko thla khial tuarta te po anom thina tin an mit mulai in la le ti thai thin te po an oma an hlawem mai thina ni at pha ta hial po anom thina outbound spiritual lampang hoi chi ani silo tulu memo ram huai na ati boi wanga dam lo na tuar
mi then khat chuan Buddhist pui thiam te panin sum le pa an khoral treu thina ni mi tam tak ko chunga hian a chan hriat theilo thil lawang le thil dang dang awangin ram huai te hian mi thi to ruanga te an lu thina chu outbound spirits an ti thina chung tharau te chu mihring thita te tharau an nia vanram le meidila kal nga lovin thil engemaw wangin khovel an chambanga an wa kual renga tharau wak wayan ni tin Buddhist sa khojir mi then khat te chuan an soi thina thi ti in hremi alo te pawh noma an dam lai nun hre om beidong le har sana na men lovena chim ten nia chumi wang chuan khovela an te mai thina ni an ti ani Dr. Faroin Weekly World News a hril danin heng tharawan ko chunga an nu le mihring an ti boi du thin hun le bulpui ber chu mihring te an chak lo lai an ril ru ha lutuk lai te damdoi mo zui mo inwak waka taksa chak lo lai te ni thin ati bok kho chunga an nu hian ngong na tak le na wak lem lo pon nei thina then khata chuan thina hial te po an thlen ve thina Dr. Faroin Adam lo enkol zinga za somria chu outbound spirit te zar boi ni na soya chu tianga mithi tharawan ko chunga alu ta ni chuan an hnuai kan soi te hi anum dan ani anga an fel hlel le ti in hre thei mayang he doctor hian tharau ti boi le ko chunga lu sang khat lai ti dam to a chu tianga ti dam dan then khata chon he ti hian a ziaka tharau wak vai ko chunga lu tho hian thu soi an nei thina an mi hmangai an chung te po an soi chuak thina chu wangin tharau ko chunga om chu a zai ngain i bianga chuak turin thlem turani vaunai ro an ngai thai lo hle thung thina mi ko chunga om tur tharau ani lo thu le mi pa ngai takani thu hril thin turani ya tin ataksa chu athi to a mi thi to ni thu hrilin a tharawin i taksa lu thu i hril thin bokang I ko chunga awma pang khan lok na nei don lova nangma le ama a in tina mai chawani ti tho chu I hril turani khobel chua san turin I thlemanga ami hmangai ten an lo nga reng to thui hril bok turani chu hmuna thlen huna chuna taksa ro pui tur zia le anom sak tur zia te I hril turani tin he thua hian demonic possession lam ka soite lo tiro in lo hredon nia tharau biak na hi zol nei Samuel hun laia po khan lo to a ram huai na thoni awangin Christian ten kan ti lo top tur thil ani bok German rama mithia thole German rama kuang pitar ruang da to aron au chuaka kuang chin na chu aron honga mu chuan mithi phum tu chuan a hlau hlea chu pitar chu khonge kom tin au wak mai ni kumsom kwa pahnia upa pitar Gelsen Kirchen Khopuya retirement home om chu athita e tin an puanga Monsterman funeral parlor lak phenia ma se funeral director chuan kuanga pitar muron chea aron meng le chu amuta thut mai ni amar phuwa handek chu alo phule det maya rang takin ambulance kawa hospital a phur phei hanita chuka tin achung te po hril nga lani bok ma se hetianga ron harle tanga ni nuwa athile ta thawani police investigation a chuan engtiangin nge pitar hi thi an puan mai ti chu chui berania report tanga lan danin pitar chu ama enkol na mun nursing home khoma enkol tu ten thoto lovin an wa muwa ti chuan doctor an ko tawata doctor ho chom pitar chu thita ni antiani mithipum tu ten an lata investigation result atangin tunge thiam lo changang ti chu a hriat thei dona doctor hian jail banga zut lawang ti a soi thei talo ti na ni chu mi pahnin an farnu luan tan sak Northern India mi pa unaw pahni ta chuan an farnu tleiro luan tan saka alu chu kho chunga an wa kual puyani a chan chu an farnu hian aka jena ngai zon tlat wanga nia chu an rem ti pui theilowa an thata nin police in an soi mi ten an clear thupa kumsom pasare upa full jehani chu inatanga nuk chuakin an worship maya alu chon tan sak zui tanghalani police a in pe chuang ran lovin police officer Rajesh Singh ana soibok
he thil thleng hi local security guard pakhatina report a police chuan tual thatu te unaw hi anla hmu thei mai lova kumengzat mi omvel nge an ni ti hriat chian an ni lova ma se an farnu ai upa ni ve thung jehani lu an tan saknuin nan he ale gul hasana chuan a ruang chu kholaya an da tok maya alubung chu kengin in kung kaina kan do dala ni ti in kholain fan pui vel vak mai ni in police officer singa chuan a soi police ten jehani bialpa ka jen chu an hreng ria thuan zo deuh zel ri don in police officer dang pakhat B Kumaran a soi hetiang khesa in thana hi India rama a thleng fo maya ma se tun trumang renga rong taka in thana hi chowang khop mai meichhia te tan India ram hi nunna hre om zual hlea meichhia no sen ti hlum tele no pangin nei tir ta hi a hluar em bokani thia ngai to kuanga tangna ron au chuak kumsom paruka upa honduran tlerol chu thia an ngai to nia mithi kuanga anda kongshita an charnan fel vek to chu aron au vak mai le au thom le akuang ron chum ri dot chu a pasalin a hria ti chuan arangin mi parwal chon kongshit chu an ti cheta chuka an la chuak ta ni henu neisi perese hi tun hnai luk a pasal ni na in nei khan nia naw thani pai me kania honduran newspaper la prensa ina soidanin akuang glass viewing window ompo lo norke phungmaya a challe akutang morte po adokuvek hialani cemetery worker Jesus Villanueva primary impactor shildana chuan peresi thana tangin riwa ria mase mun tanga tangri lo kala hria swal jok ni na ngai le tamai ani ome mishing phum vek to kuang chunga nung chunga an om hi karing phak lo hrimati ni in Daily Mail poina soya an phum to out home chu apasal Rudy Gonzalez na lo hriat ve wangin la chuak torin cemetery worker chungen ta chiam maya tin an chung khatlai nan local khom thuaya a minglama au vak chungin a thlan chuan hai hong ta ni arwang chu in lama akuang chopin an hon ta peresi taksa chu lo lalum vek bok a thoero alat alo top to ni nan soi chan tlak chu lo om to lova a challe kutang mor dukhle thua dana tang chuan a thei to pin beidong takin in hai chua chu lo tum ve hle ti po hriat thei ani chu wangin peresi kha a thi ni lovin a taksa zoi vek zoka thi anga ngai alo ni ta kha ni mai long mo ti ngai ruat na omta peresino Maria Guiterres chu alunga oilo hle maya local doctors ten death certificate and pek thuai wangani tina mo chiat hleya doctor ten athi chianga lom ti ma se a thian te le midang reng chuan athi lawang ti in an tang ve tlat bok Philippines ano pangthi toron nung le Adam lona wangin me cheno pangkum thum mi chu hospital a borala voina hunan mandon mek lai na kuanga tang ron thole ta thut mai le Dr. Mary Silin Azor Kabahakan ngun takle uluk taka chak chian vek nuin kan chanzo talove achat thata ti na soya Dr. Kabahaka hian no pangthita nu le pa te hne na annat na handar lona narang theang bera phum tur na hril hial bokani no pang chung ten an soidan police senior inspector Hediel Telanan asoile dana chuan me chelo panghin na sataka damlo wangin zertop nia local hospital panpuyania ti chuan Saturday jingdar kuwa clinic personnel le physician ten damlo hian mar phu po nei to lo achat thata ni hantia mithi huina omve ten engemaw wang mithi kuang chinan han hong chule mithi chu alo cheta hrut mai arangin an voina mun Aurora Zamboanga del Sura biakina tangchunan la chuaka arang takin tuyan nin tira klinika checkup turnan tlan pui thuaya arundam chuak le tatlat mai ni medical lama chon thia puan ni to ma se aron thole ta thut si hi omve nol thin thilania chuwangin anfim khur to hleya Victorian hunlai chuan nungchua in phum pal an hlau wangin kuang chunga bel porik thei anda zel thina USA khuan tum khat chu kumsom sari pako upa Walter Williams po mithir wang dana bekan da to nuina ron thole thut mai ni Egypt rama po kumsang ni som pahnia khan
waiter pakhat hi chu a vuina a rawn tho le bawk lungai na chu hlim nei na thlak ta dai maya doctorin death certificate assign lai tak ani nge kanin lua thilmak he thil thlen lai hian kumkua vel chau kalania kanu hawa om kan ni keile kaunau pa sikul kalna hnai jok dona wanga he muna inson hi kan ni ti kan soitel ma sange ni khat chu kanu bula chuan heti hian ka soya heina hian thlasari chau kan loma ma se anuam kati kan tia kanu chuan makti deuh chuan min ena thlasari chau kanum lo kumthum lai kanum to ati tamai ani chu kei chuan makati viau mai kan ngai tua kir viau po chuan thlasari bak chu ka hre chuak zo to tlat lawani chumi hnuah chuan thilmak tak tak kan hre chho tran ta ni heina kanom hnuah hian zote chikhat mulbuk deuh mai Persian ke tan tiang kharon om ve ringot zela ran vol hi kan nei lo shim shima he zote la hi kan kut nge ya kan in pon lama kan da chua po hian keini ai hian ina hina lut ma sa jok nge ya keima chaw ka om phei hi chuan aum lo na lam lama kom nge zel ka hlau to tlat mai ni chu kau nau pa ni na kan room in trom la hi a vot them ema zana phei chuan om ngai na om lo khop hian a vot thina kanu bula kain son le nge thina ni room dang chu kanu nau room anga vot hi om ve ngai mi lo bok zingkar ma takan la thoma te hian kanu pot sitting room ami chu chaukalama enjoy phein tuya chuan ain nim thom kan hre thina kanu la hian kanu nau chamin haupa zia le ngal tu khat chu ka thoma bok nen kan room atanga ka chuak chuan thilmak deuh mai chu ka va muta kanu pot chu tuide na bula chuan lo omin tuai mo hian dum vek mo chian theilo hian alo din chil run mai chu ka va muwa ka hlau lutuk chu kan room a chuan ka let le ringot mai ni kaunau pa nen hian kan birthday hi nang chi boka kan birthday ni a chuan ina kaluta midang zong chu pona birthday lomna program a chuan om veka chuti lai chuan kanunga chuan kepen thom hian min zui char mai ni chu ka hlau lutuk chu rang lutukin katlan chuak le nga lani bathroom akalu chang te hian tuemo minlo thli reng tu om tlat hian ka hre thina komrei ngam ngai lowa zan khat chu zan laya ka har hlol maya kanu chuan room kilam chu alo mel ngar chu ka va muwa a hoina lam ka va en ve chuan tuemo dum deuh mai mitmeng sen room mai lo ding reng chu ka va mu ve ta kanu chuan minran koin mai mi ching ro en to su aron tia chumi hnuah chuan kanin chu ain soi dur tamai ni chu inain soi zoa chuan engkim mai chu re tlok tamaya kaunau pa nen school atanga kan ho te hian kan varanda hian mi pakhat lo thureng chu kan va mu thina kan kal nei la hian tu ma kan va mu le ngai box si lo thil mak ve tak chu ni school kan ban hnu tlai lama hian kanu hian kanu nau hian minin fiam pui thina kanin biruk siak thina ni kei chu thuam hno da na ka biru thina kong khar chu ka khara athim vek thina chuti lai chuan kabula chuan tuemo ron tho hul thom chu ka hria ka hlau tuk chu ka khong vek thei chet na chang po ka hrelowa kom ngai chuan ka reng ringot chu pa ka ti don nge om ne lam ka ba hoi chuan mitmeng sen ru mai hian milo en reng mai ni chu ato pa kanu chuan miron muin miron hruai chuak ta ni khang zo te le mitmeng sen ru mai kan mu thin te kha enge ni tang le kanin lua kha a hrang chu ka ti dot ngam lowa thil mak tak kan hriat hria thiam lo chu a cheng ve chiang ani tharau sualin Malaysia school pakhata ti buai Malaysia school pakhat chu an school a tharau sualo ma wangin reilo tak chung kharania hemi hi engthil bernge ti chui turin sikul thunei tu te chuan Islamic sa khuana an mi thiam te scholar te le doi thiam te le exorcism te ti turin an ti ani SKM pengkalan chepa tru hi Kelantan state a omania mani dewa tangkhan school no pangthen khaten an school a mishing hlim thadum an lo mu thina ni ome a murel a hnu relo te a
a hmu tu chu an tam deuh deuh mai ni lovin an zirtir tu te pon an hmu thu an sei ve a zirtir tu pakhat chuan news channel Astro Awani hnena soidanin thil rit deuh hian a taksa inbat angin a hria midang le chuan kha thil hlim thladum khan a taksa lu atum an ti bawk school naupang pakhatin newspaper sinar harian hnena ka taksa hi a hit veka ma se ka ngai tuana chu mun tina a awm a ti bawk senior school staff pakhat chuan mi zala ya big takin school naupang te a effect em a he tharau hian naupang te ti buain azol thina engwangin nge alo thlenga keini min ti buai ti kan hrelo an tia ma se he school hi upave to takania naupang thoi lo then khat te hian an bol lo te school ground na an du den an pai mai thina heng thilwang te hian ram huai hi a huang tau ni nan ngaya Thursday atang school an khara Islamic preacher an soma an Quran chiana le tong traina an school an isaka tual chung journal ma thu nei tu ta chuan counselor te an cha sak bok Sunday atang school pa ngai nan kaltran le thei to tin school official te chuan an soya ma se zona neu hiala ve renga Malaysian mi te chuan an la vei hle ni nan soi